ole chibai le vek ule tuntruma chuan palh Harbour en thatu Japanese spy chanchin ngaihnawm tak mai kan ngai thladon ani he thu ngaihnawm tak mai lettu hi Pu James Dokhuma ani Japanese naval force finchhuah na thiarkar poimo tak Tokyo khopui khochaklam Shikoku Iceland chuan police officer fapa Zushikova chu kumsang khat zakwa sompali Mars ni sari khan apianga atlei rol chu aphat atangin Japanese Navy atanga ama chu Japan mi hoi sente tlom ngai na dan jinhu anti Buddhist dan thiang hlim mani masial hau lava mi invong felmi ni na pom tlat mi ani kumsang khat zakwa somni pakwa khan Itachima kho atangin Japanese Imperial Naval Cadet aluta kumli azirnu in ralka long battle cruiser le submarine te azir le naval pilot zirtura thanchua ani le nu pilot air arm zoma Imperial Naval College akal lain nikhatchu apum anathut maya damdoi in an pan thuaina anat na chu anat ema wangin naval pilot chu azir chun zom thei talawani ma se nual chuang hau lovin nikhata darka som pani na thokin long sipai na chu atho chun zom le ngal tangar ngar maya kumsari atho nu chuan a hrisel na in azo tak ngang lo awangin along sipai ni na chu achol santa ma se aril ru Japan sarkar ta na tho thei ang thok turin a in pe renga nikhat chu an ina naval captain nakata lo lenga a in lengpa captain nakata le Zushikova chu an ti donin Zushikova chuan US ralka long chanchin a hrehle mai ti a hria USA chu long naval force lama an chung nun zia te an nga zia le khomwal sipai an nei that zia le tuipui le khomwala indo chi sipai marine force an nei bukdan te thona an nei that zia te a hrechiang kher maya nakina chuan a in lengpa chuan unaw pa sipaya itang le du mai lo mo ti in azot ta phong maya Zushikova chuan klinin ka in hreto lo ralkap turphei chuan katlin lo le zual ka hrisel na apan e mai alo ti ma se captain chuan sipai ralkap tur ni lovin Navy ta na enthlak na thok tur zokin mole ati vele Zushikova chu alom lutuk athau ta oi maya karlova Tokyo khopui lama number 3 spy na thok turin an thon liam da thuai mai renga chuti lai chuan USA chuan Thailand le Dutch Indonesia le Philippines Iceland te Australia le New Zealand te sumdon na mun an nein Zushikova chuan angai mo em maya South and Southeast Asia Western base reng chu Zushikova chuan mudmo narmo nein alo ngai mo ru em reng thin chu ni in chuwang chuan an som na po chu I helovin azom tavat mai reng ani nalungdum tak mai spy na chu mi somni pakwa in anzira minaran aya talen nei chungchuang tha anni an zirzo chuan experience an nei na lama theu an tirliama ani Zushikova chu public island Hawaii Pearl Harbor US Pacific Naval Base en thatu bik atan an ruata chung azirpui mi somni pakwa te om na chu an thlak thleng kual renga Zushikova ero chu America ringot en thlatura an ruat bik awangin kumkhat chung lai mai thlak lovin America rama an om tirani USA a om chung chuan a chanchin fom khom thei ang zong chu nitin abi kim dap zela thil dang zong ain US Defense chanchin a chui zuala US Army chanchin le Navy le Marine le US Air Force din munte uluk takin azir chhongar ngara nitin chanchin buni se a mu thei ang uluk takin a chiar dap zel boka USA Japanese embassy a thok te poin Zushikova chu an chanchin hriat ang an thril zela chip chiar takin America ram ral thuam nei dan le an din mun chu hriat chian tumin abeya an sipai nei zat te indo thona an nei zat le a that dan te ralka long chi sang aircraft carrier te battle cruiser le destroyer te frigate le submarine le minesweeper chenin eng ange an nei abi ngun ema
tin khomwal sipai lama ni se an armor division le an lai pui nei that dan te chenin azirngun ema chuti taka azirngun awang chuan indo pui pahni na intran don to nu kum sang khazukwa somli a chuan hriat tur poimo ni a hriat chu a hrevek to a in ngai ani chung a chanchin phom khom reng chu Tokyo lama athon ngal zata an sarkar chuan thildang ber ain Hawaii thlerkar palh Harbour US Pacific Fleet longrual Rapthlak zet mai bawk thup mai chanchin kim chang chu hriat an duin an dil chu zuala chu awang chuan palh Harbour US Pacific Fleet chanchin chuibing le zual turin thu an pe a Zusikova chu kumsom ni paruk don lai ani to chungin nupui neya ngai zong han nei ve te chu alaril ruk chin mi alo thunga Japan sarkar ta na thobak lungkham dang engma anei lo ani kumsari lai mai Japanese Imperial Naval Force atang to a chu aban san nuwa po an ramtan thi ngam lupu in an huat berram America a na azonga na hau tak le lau am ber thokin an nam liam le ta a ma se an ramtan ani miaw wangin chu aya nuam ti chu anei chuang lovani kumsa khazakwa somli a Zusikova chu assistant ambassador an kai santira chun lam le engzan zana emo te chuan ramdang sarkar palai tele military attach then khattenen income ho chang chu neima se chung chu anapui ber anilauti hrechiang takin dan angin akom ve satlia maya zan lam le hunrem chang danga ero chuan anapui ber en thlak na a chuan abur ngar mayani Washington ala omlain meiche uk saklo ber ni si kha Swedish ambassador fanu nutloi fachuam fel to angreng tak pom aya kumni vela upa mel thafashan mai hian angai zong tlat maya akum khothila ngai zong la nei ve mumal ngai lovin ngai zong tu an mu ve chu hlim om ati angreng khop maya chu nutloi aming ama in soidana Sicilian Johansen inti ma se Nora ti an ko thin chuan hotela lenpuya asoma Zusikova chuan chu meichia chu mamo wang nilovin alakatang chuan emo hriat bel thei nei a beisei zok awangin arem ti ve maya ma se akalma in Zusikova chuan spy kani a he nula mel thatak po hi keima anga spy a mel that na manga mi sarkar thuruk hriat tumpo alo ni mai theya ambassador fanu intima se ambassador fanu lem lekpo alo ni mai theyani Sweden chu British sarkar on pro Britain anni a he nula hian mi angai zong der emo derlo emo chu remchanga mangin alakatangin thuruk eng emo hriat tur a om mai thei chu wangin film khur taka ko mangai don ani nula mel tha an sarkar ta na en thlatu tamziala hriat ani si a tiril ruchungin an intiam hun zandar kwa a hotel di la pas chu thleng turin atol chuak ta zala dar kwa chi a an intiam na pindan room number 303 a chuan aluta Miss Nora chuan alo thlen khal to in a in cheinal khero maya alu vele nui sak chungin alo ko a Zusikova chu nula chhai zeilo ber mai chi ani chungin Nora ero chu an zei mai thung khopa ataksa khoilai po chu uilo ti hriat takin Zusikova chu kain thuthleng dup nuam tak maya chuan ama thumasa in amal chunga an koi thu a dokana chuan pangpar moi faran mai hi an khoya Nora chuan Zusikova eile in du zong te zotin ama vek chuan acha ngal zat maya asen so zong po atum vek tura Nora chuan alo ngai sa to reng ani dokan kila zuno an dom dun lai chuan an zu indu dana an film khur dun hle ani ti chu spy waka hriat nei to tan chuan hai rol ani lo an pani ni chuan thil hriat thar nei tumin sex and play ani bermai in matona dokana an thut dun lai chuan Nora chuan a phei khok kheng thlonin dokan noi atang chuan Zusikova ke awatlo a ma se ani chuan a haider tlat thunga chuti chung chuan atlo sang chhozela ngai mo om lo taka Zusikova in tlema zu atep chek lai chuan engkarin nge a in hrelo
nora chu amazona chuan a nutebu lian zet mai chu a mur chia lang lovin alo in hlim pong thiang rual maya tlema a chim a san le deuh nu chuan nora chu dressing room a alut zoka alo chuak le lam ero chu khua alum ta thut ani ange ti turin bra le ke korte chau aron ha chuak a han mu chuan zusikova meichia hoilo chi takma ni se a pian phung chu pa hrei hroi tak mai ani a chutiang mun fian rial tha tu kho kha ina an mu lo le hriat lo na muna meiche it om top khok ama khoi thluk tum ngat tu ne na an han in ma chon meu chuan ami patna a chuak velo theilo wani chu tak chu nora du zong ani a chan chu khum dup nuam tak chu a du ang zana a man pui ngat chuan zusikova atang chuan thil hriat thar anei thei ngei dona a in ngai wang ani zusikova la in nora du ang nge ya a man pui theina tura ruideu hleka in tira a in ruideu nu a khumlai zol rong bol pui chu a zon niloma se an ramtan chin ve hrim adu a nora la in chu bok chu a zon anina a ani zongin khoi ram diplomats te emo chu a lo trom pui to mai theye nora chu in hlip saruak kung chunga Japanese spy fel tak mai ma chon nai takin adinga a mela tang rengin nora chuan a chauti hi a hriat maya a mai ma taka enin an nui sai maya chuta zusikova kor chu muang changin an hli saka chumi nu chuan a phekhok chu hli sakin a ke kor an hli sak zong te chuan a kum kar lai te chu a zu chho saka chuta meu zong Japanese spy in sum thei tak bo chu anung veta khuma chuan nora chu a kuai muzang thal ta top maya hotel changkang tak khum nuam farana tu kho mu lova du to ka nula le tlangwal an chetlat dun nu chuan zan alo rei don ta in an thil in nen mutchuakin azem ta a nora chu a hriat lo hlanin tui takin alo mu hil ta a electric eng no ruai mai nuaya nula hlei tling le pian thiam nute bulian faran mai le mel tha saruak ngal ngat maya an muzang thal dor suwa mai chu zusikova chuan a en tloka zusikova chuan adu ang thil hre mai dona a in hriat lo awangin ama sen so om hau lo le nula mel tha le it om du to ka a ngai sak thei awang chuan sarkar tan hlotling lo ma se mi pa hlotlin na chuan hlotlinga a in hriat awangin adu tok thokhat ta a nula zurui mi pa in du to ka an chen nu a zan rei mutchuak muta ani boka nora chu amutui hle mai ti chuan zusikova chuan nora lukham bula a bek da chu la in a han honga a chunga chuan puak ruk revolver te takte le camera no album ayate ma tur le radio transmitter te takte nen tape recorder te takte le a cassette pani alo oma tin adang chu meiche in cheina bol hlo ani a ip to penga chuan US dollar sang sari alo oma tin diary bu alo om boka zusikova chuan atuk loka Hawaii Iceland kaltur ani awangin chung zinga tang chuan radio transmitter le tape recorder le a cassette pani le diary chu ala a pistol le poisa chu mamo in a in shelo ti chuan zan lai dar ni vela thom dim takin nora chu a chua san ta a zingdar thum vela nora ron thang har chu a chuin aron menga om na po chu khoi lai nge ani shelo ti hriat takin aron hoi a roi maya ma se reilote a in the chuak le thuaya zusikova chuan abum let der ani ti a han in the chuak chu a thinrim em maya ama la chu ponthem te takte po in bel lovin saruak ngal ngatin khumlai zola chuan alo lamu reng boxi a mei chiat na chu Japan tlangwal chuan du to ka a chen nu a rel ruk san ti an hriat nu phei chuan a thin rim chu a in se ru treu maya silfen a in bel ma in angai poimo em a bek chu a chu thuaya rang takin a han hong ngala a lau thon ang nge in a thil kol zinga poimo deu chu alo om ta hau lo mai saruakin chuat dunga thinrim in se ru chungin a vei tuak ton chen maya ama la chu mi pa in an du tok an nga nu a ming chiat theina a ming chiat thei ber na tur anga
an mutchia ani ti la chu a in hai si lo nora chu bathroom a aluta dar thalang pum lan theina chuan an in ena ma ni chawa ang chuakin he ruang amnal tak himo bum thluka a oma a meichiat na chena melma in du to ka an chen chu kawahan in ten tak em khochak pa mitlang kompo nei hleilovin mo min han chen borbang chu kawahan in ten tak em tingoi ngoi chungin a in bualta a in bual zo dressing room a du to ka a han in chei zet chu nal top khok hi ani ringot mai Swedish thisen za aza ngau buang wa mai pian thiam si leitling box si chuan ramdang sarkar thuruk poimo tha a mei chedu omna mathe in alo phor sak to thina ma se chumizan zet zong ama jok chu japan tlangwal san thatak mei che kom ngai si lovin a chakna a ri thlak nan du tokin a chena chu ba ka a thuruk von la phor lo in siana diary le cassette poimo pani le camera a la in thun la print chhuah lo thalak poimo eng emozat nen a chu sakta vek mai si a poiti hril hai chu khuma chuan khowar chian ngakin chuti khopa meiche id omle mel tha chu athi hor thut tatlok tlok mai ani Jusikova kha ero chu lotling in ti takin hotel di la pe satangin Rolls Royce car chuan atlan chuak tawang fanga in awathlen vele a in bol sok soka reilote a han mu chole loka jingdar saria athowa Swedish ambassador fanu abumawanga film khurin Japanese embassy main gate duty le telephone duty te hna chuan Jusikova ronjong emo ron phone emo an om chuan achan zotin Swedish embassy nen in Ngaihnawm thil ani chuan tukin khan Tokyo lama an ko ho to ti in lo chang zelang cheu ti in acha lok diama chung namasa ati zo chuan nora kut atanga athillak chu a en fia ngal tangar ngara Japan sarkar ta na tangkai tur engma awak a omlova thil poimo tak pakhat a mu chua ero chu nora in Russian military attached Colonel Mikhail Molotov hotel pakhata akomatanga ariat Japanese government hian South and Southeast Asia rama Western countries doutura indona a zuan lu ran tuma anrin thu US a hril thu ani chu thu chu thunaran lo deuh mai ani a Japan chuan South and Southeast Asia rama Western colonialism chu mutmo narmo a anei renga chuwanga Jusikova po US din mun thli thlai tura spy work na thok tura anda po ani renga Japan rilru Russia in a hriat fu thu USA a hril ti Jusikova an nora secret diary atanga a hriat chu arangin Tokyo lama athon chawara chuwang chuan Japan longrualin Pearl Harbour an Beihna khan Indolova remna thuthlung lemkha Japanese palai kaltlangin USA bumnan an lo ziak felmana chuwang chuan Japan longrual khan Pearl Harbour US Pacific Fleet kha an bar khai fu ta ani nora thung ero khachu hotel di la pas atang khan jingdar sari le achan ve a karnal farana chuan in chainal emin hotela thokte enjui vong lo khopin a in tuailiam ve ta a tuman chu titaka nulanal chu chumizan chuan Japan tlangwalin dimbak sak lovin a chen repani ti an re hau silo nora hota in embassy a thleng chu a mel a wang lo hle maya ma se nula fel le fing spy na thok tlaka ngai hial ani awangin a mel a tang ringot chuan zandang ang lo takin a hlo cham hul hual ani ti alan chu atir mi alo ambassador ne na akal ngala ani chu apa tak ani emo nilo emo apa ti theu ani awangin nel takin a che swaldan chu amoi tok chawin asoya athil lo asoi zinga chuan cassette lo le diary lo chu asoi telve du mi alo thunga Swedish sex spy meltra nora chuan chanchin anga hle a Holland khopui Amsterdam an embassy a envoy pakhat anga thoka achetla te chu angai nomin aten omtela Rapthlak boka afak om ropui hle bokani ama awangin let forcin D-Day lotling takin an nei thei pha ati thei hial ome tum khat chu Jusikova chuan
Australian thuruk thon German chungchang thupoimo zet mai aman fuwa a hriat vele German embassy a hril vata chu athuriat chu Australian ralka ronglian battleship pasari lai England pana an tho chua thu ani chumia wang chuan German dictator Adolf Hitler ameu po in Zhusikova chu lom thu a hril hial nge ani nikhat chu Japanese ambassador Shimura chuan Zhusikova chu akova tuna hian Tokyo thu chuak angin Hawaii thliarkar Honolulu a Japanese military attached turin anti che a iming thar tur po I tumura ti ani ang inapui bertur chu Pearl Harbour US Pacific Fleet chetlat dan zong zong chun zan zoma an in sing sak dan vel zong zong I hrevek turani tin Pearl Harbour US ralka long engzat chi ange om tlang puya eng anglong tenge om tam deu ber enge anti berchin Marine Force engzat vel nge khosa deu bera ralka long te chuan lai pui eng nge an vua ti tele thlona phurchi longa chuan thlona engzat nge an da ber ti te I hrevek turani tin chuba ka chuan Pearl Harbour longkai tuithuk zong eng nge ni a long sipai ten eng na nge an tho bera eng angin nge an khosak ti te nen lam I hrevek turani ti chuan chung I thil hriat thar reng chu Tokyo a radio te chi in I thon ngal zat turani radio liana I thon chuan azungzam midangin an man a ol sambi ngai reilo te chu thuruk soinan chau I mang turani nangma chau hi kan spairin tlak nei ini hi ifim khur hle turani tuma reng sula nangma ngei po in ring suang che Japan nam din chuana le thluk chiat theina chu ikuta liao a omti I hrereng donia ti in uluk takin acha ti chuan Zhusikova chu noranen hotel di la pasa an khosak dun tuk le a chuan Hawaii thliarkar panin a thlok chuak liam ta vong maya ama bak chu a kau le ti a hrethiam le a America ram apan dona Tokyo atanga a thlo chua chi akhan an tlang ser Fuji chu an ral thira a han phara an ramtana ati tur a tho zo ma lova an rama kirle to lo tura kalni a in hriat awanga a lunglam a chiat rum lai te chu angai tu thar le a ti chuan him takin Hawaii thliarkara US thona tumtual zol zau pui maya thona chi ran tam tak futher fur kara chuan Zhusikova chu a tumta a thona tum huna chuan embassy motorin an lo muaka karlova Japanese embassy thlengin ambassador Naurokita nena a in report ngal wata Zhusikova chuan kapu ka chanchin ilo hriat to karinga ka namtan rin om takin ka thok dona khawngaih takin min ringang che tin I thalak ron thon kha kalo mu a duain a chiang lo dewa kalak hi a chiang zok dewin ka hria I du chuan hei karon kenga ien ton du chuan ti a ipte atanga phorpa in kalom tak zeta tun thlengin spy kani tuman an la hrelowa ka jin chhuah don rengin thilziak na lam chi le camera ka kengai lo ka thluak hian thalak thlukin ka thinlunga a chin chia thei veka a hnu a lem chu a tak ang chi in midang chuithiam thei mi a si lovin ka ziak le mai thin ani rum khat chu FBI in min check ve a kan ramtana poi thei tur thil emo Japanese ambassador ti ming hliau na lam hoi tur emole pai kani min man chua theina tur thil emo engma an mulova ngai bel thei tur thil engma ka ken ngai lo awangin tun thlengin kalahim tamialani kapu Hawaii thliarkar cheng Japanese jinga hian min pui thei tur an omangem ati a ambassador chuan karing lo ompo ti se karing chuang lo Japanese rim chu tamphei chu an tamalom ma se hetiang na serious lutuk tak maya chhor tur chu tu ma omin ka hrelo hei Honolulu thliarkara hian Buddhist pakoda atan le chanchin bu le Japanese kullam sen sawatan Imperial Sarkarin sumtam tham tak aron thon ngei thin takna a ma se tu ma hi ringsu Japanese tamjok phei hi chuan US Sarkar hi nu le pa angin an ena an mangai ema kan rama piang ngei te po he thliarkara hian tam tak an om
Japanese ni du lovin arammi ni du zok mitam takin embassy a anron dilasin ati a Zusikova chuan ani le kapu zalen takin kawak vel theyangem ti in azota ambassador naurokita chuan theituke a Palh Harbour la hi melmati chiat thei an ring lo nge inven lok na lamla an ngai ven heklo embassy mi le satan lek phei chuan lu le chhuah harsat na engma a omlo ama ero chu an silfen in bel ang Hawaiian shirt banbul iha anga Japanese ini le Filipino ini emo Thai le Korean ini emo an thresang mi lawang che kan mel dang heklo le ati a Zusikova chuan ambassador thu soi chu ngun takin alo ngai thla a omrei deuh china chuan Zusikova chu Filipino nam anga omin adu na lam lama aleng kuala Honolulu khopui chung mun tin chu a root kwal ngun le a night club le restaurant le US Pacific Fleet mun pui lama te aleng kuala zan khat chu night club a American nula lian nal tak mai nen an kal du na ani chuan sudum nal faran mai hi aha a nula la chuan kordum ngong zau tak mai nute bor chan ve aya zau ma lang the kor a ha boka American nun zalen tak mai le nuam tak chu a duty ti ol sam tu ani hlawa wangin remchang ati hle a ti chuan US Navy te len tamna hotela te longchol mun le restricted area gate thleng te in alenga duty in an lo nar chang a om fo boka ma se Palh Harbour chu Tokyo a om te po in a muna mu ang maya chianga an lo mit thla theinan a bel chiang em a nikhat chu naiklapa akalpui American nula leitling nal faran nen khan akarin chhun pachanga kholaya an leng duna a nalama tangkaina anei tampha lem lo na a ram nei tu nula ne na in mel riat le len dun chu atan anuam ve san pa reng renga kholaya atlang nel pha boka a lok pui thawin a in ria ani tu khat chu US chibai duty chuan a hnuaya tuiche dan chu ring hlelin a thlir renga sanga wok phone nge mihring ti phone ti riat chian tuma a thlir reng lai chuan alu aron lang zoka apil le thuaya mihring lu nge ani awangin duty chuan a pistol a phor ngala ge datanga lamthum vel zetala tuya mihring lu ron lan le hun chu ngakin ka tumin atin sa pa na aron lang le zoka ma se apil le thuaya wangin akap man lawa aron lang le chu an kap zot maya ma se afu lo lawani asilai ri ria in duty officer hovin anron pan khom thuaya chuti lai chuan mi pakhat hi sanga panga lai mai humin tuya tang chuan ban pharin duty lama chuan alo chuak phaya an lo mana ani chuan Hawaii ophoi dik tak hian an zo na chu achang zela an officer lama an kalpui lai chuan FBI kuta an hlanang ti a hlau kher mai lan na se chu damin a chuak I khodon si lawa chu pa chu Zusikova kha ni in tuichung din mun riat chian adu awang chawa lut ani a che chual pal thul ve nan sanghaman anga alan theinan sangathisa akeng lek ani jok aman tu te chuan chuti lai chu kalphal lo na mun ani le tuya po lu phal lo na lai ani an hril nu chuan arang thei ang bera tlan ho turin an chuata a alom kher mai chumitrum zet zongin Zusikova meu po alom zia a mela alang thei hialani chumitrum chuan Zusikova chu aman tu te chuan FBI kota hlan ngat se zong khati khopa Palh Harbour chiat na Rapthlak kha a thlenglo top tur ani ale anin thla da luat le an ngai sam luat man telin an pumpel thei tur Palh Harbour chiat na po an pumpel talo ani CIA le FBI thuron pek anga an kal lo awangin US Pacific Fleet longrual ui om faran chuan chiat na atokin USA chuan Indo pui pahni na a alu pha a CIA le FBI in restricted area a phalna nei lova lut reng chu an kuta lan ngal zar tura thu an ron angin Zusikova po chu lan ve se zong khati tak khan US sarkarin atua lo tura le Zusikova chuan Palh Harbour area huam chung tuin huai chu alu chua veka chung lai vel chanchin reng chu
mai thel nei mi alovin a refai vek to a tui nuaya thirlen an zam mi alo ti telamin a hrethiam ani tlangbum nana abial nu der American nula nen an inkom thina hotel tlang atang chuan US Navy in sing sak dan le Harbour pian mang engkim a area nen lam a hrethiam ema chu hotel tlang atang chuan tumni thum chik taka a thlir chian nu a alem nen thlona in a beihuna a thlo kwal dan tur le bei arem chan dan tur zong nen chiang taka ziakin top secret message in a thon zela palh Harbour chu an cheimoi ema zahna ni se electric eng chitin main a eng vul chuai maya chumi kara chuan American nula le tlangwal le US long sipai pian thiam tak san thapui te chuan kar top nuam tol weekend mangin nula dol khai pian thiam si malpui lian pui le nutelian vum pong thiang rual te nen chuan saruak ti ruinam chel cholin nun khuwa an chena engdul rui nuaya music nen rui remin serle sang ommu mal lo le an ko pui te bak tuma lungkham lovin an lam hut mai thinani chutiang nuam tol na kara chuan Zusikova chuan anula kop ve pa ngai chu film khur taka kopin sumren mi alovin achetla ve thina he Zusikova nula kop US Marine Force Commander pension to Colonel William Deria Fanu Miss Kathy Deri hi bengwar pha le ma se indo top nu a post war tribunal ma a lanuk lu tu tur ani ti a relok mi alawani chu nula zara chuan Zusikova chuan US naval officer eng emozat kom ngei thei aneita a atan sumlama harsatna a omlem lo awangin khoi lai a emo akar chuan US naval officer then khat le anula kom ngei le long sipai a chul ne le an girlfriend ngai zong te nen tuipui kam le cinema hall a te an then kwal thina chuti lai atan chau na chuan a thian nu kei thi chu a kop fu ngei mai nula mel tha le it om mi pa chon chai thiam tak naval officer lian dang te po kopnel theizel tur nula dang kei thi chuan a hriat nual awangin Zusikova chuan kei thi zara chung nula te chu mel hriata naval officer dang te kopui turin angen angin kei thi po chuan nula dang te azara officer then khat chu Zusikova a mel hriat tir thei ta rengani ni khat chu kei thi zara anula mel hriat kei thi in Zusikova ngen anga naval officer kom ngai tura ati anga kom ngai ta nula ommo deu si hleitling pian thiam box si le mel thazet mai nen hian an leng duna chu nula chuan a naval officer kom ngai ka atanga athil hriat du awanga Zusikova chuan kompo ani a chu nula du omzet mai chuan sum karnei mi alovin naval officer ne na hotela an khosak dundan zong le alaka athu hriat then khat chu Zusikova chu ashrila chu nula Pola S Anderson chuan Europe khomol pui indona an soidun lai chuan Europe indona a chuan British bawk an chak karing British hizong naval officer lama an chak baka indokal mang hretrang in thunun ramle ramnun nget nei anni Adolf Hitler ho thu nei na rui chil le thuwak thlak pongti khau lutuk hi chu anma ni mi ngei te po in an ngai thei lo chin a thleng thin ni kuma tangin indo antana karin dan chuan kumruk po an tlingtla zo lowang an tlom mai karing ati a Zusikova chuan ani le USA hi indo na alu ve iringem ti in azota pola chuan indo na hi chu motor ang deu thleng thut thei ani a thleng lo thei ani boka kan long rual chet mang en hi chuan indo thei mai tur ang hi chuan an la khosari lo hle zong ani hi atile maya chuta ani chuan US Pacific Fleet hi aro pui hle maya palh Harbour hian ralka long le longdang indo na longchi hrim hi engzat nge oma an chet vel dan hi eng ange munile ti in azot dil chut dewa pola chuan chuti taka azot dil chut chu mak ati dawa en chung hian long then khat an wak chuaka then khat an lo ho reng boka mani po khan USS Lexington le USS Enterprise an chuaka
chumini la chuan USS Hornet le USS Washington an lo thleng le ang loi boka heng thlawna phurchi long aircraft carrier te pawh hi Pacific tuipuya hian an vak chuak reng mai ati a Zusikova chuan polarin hlel kai dewa a in hriat awang chuan kiai khum sak chunga abana vuanin dulai zan in chu hotela in kom ve ang miang naval officer chawem ni ikom du le kethi zara in thian tha kan ni taboka in timing chetur chuang kan om hleinem ati a pola chuan ni e karing hlel hleinem che idu phot chuan ka nial hleinem khoi hotel bera nge ni ang ati a ani chuan ka hrelo le I hrezo kang chu kein ka hriat ve chun chu Blue Eagle Hotel hi ka kalve thin na chu ani maya ati a pola chuan ani tu nulange iria pui thina ti in nui har chungin a han zota Zusikova chuan tu nulama alaria pui hau lo chungin mi pa lo tak anga a mu lo nan ti in Miss Clara le Miss Josephine te pani po zan ni ve chu ka khosak pui to anti ve ngot maya pola chuan Blue Eagle Hotel chu ka du lo mana an manager George Howard apui ro son mi ti lui atum chiam to a ka du si lo awangin min hotariau maya chu wangin isoi hotela ni lovin Palm Beach Hotela zok oni ang Palm Beach Hotel chu anua masin ti pa in asana an enwang wanga dar thum lai ani to ikal ngal mayang ka chung te chu hotel atangin ka hon don lo thu ka hril mayang ati a an kal dun ta ngala highway a chak to ka an tlan zar lai te chuan pola S Anderson ni chuan amal lian nal tak mai chu motor sita thu chung chuan a hlim lang thiang wa rol maya ma se chung me che it om na chuan Zusikova tho atirang ve chin e ilo chumi zan chuan polarin hlel akai lo nan le Japan tlangwal naran sum nei si ang chawin a in lan tira hotel khum dup nuam taka nupui nei lovin American nula lian it om taklaka ami patna voini voithum a hri thlak nu a po Japanese spy ani hria theina lam hoi engma a chak chuak lova polaka atang la in thil hriat thar engma anei chuang hek lo ama ero chu napui bera nei tana na chuan nula then khat zara Zusikova chuan US aircraft carrier lu chhuah dan darkar nen lam a hriat sak veka naval officer lian le an ming le an long command thin nen lam a hria a tin naval officer then khat hrian anga asiam theipo an om nual mai ma se Zusikova rin phak lovin US naval officer akom ngei te po chuan alaka thuruk an zep thei em maya rum khat po US naval officer Major Theodore William Smith chu thil omzia azota arin lo lamzong takin ani chuan e thiana ithil min zo du dan chu spy in yellow ati ta ho maya Zusikova chuan a hlau thong ril rute asin ma se awan nei asiamin naval lieutenant zurui boy pakhat atong fu a Zusikova chuan a boy puin a boy soma chu naval officer chuan a hriat phak ang chin chu a hril fai ta veka ani Zusikova la chuan a thlatin dan angin a thil hriat thar reng chu Tokyo lama a thon fai vek zela ralpui an relta Pearl Harbor din mun chiang tak an hriat nu chuan Japanese Imperial Naval Chief Commander Admiral Yamamoto hovin Tokyo a Pearl Harbor run chungchang relin an thu khoma chuti taka Japanin USA an engto na chan chu Pacific tuipui zau taka tuma deep dal tu omlova along rual avok lal len theile South and Southeast Asia ram tam tak athunun thei chu angai mo ema economy thila chau ni lovin mun poimo lai naval base a hun the thlu awang chuan an sarkar chet na dalin a hria a Pacific Ocean thiar kar rang la chu US thunun na hnuaya a om titi vek box si nen chu US thapui ber chutchiat na olsam ber ni a an hriat chu longlama an hnukpui ber Pearl Harbor a US Pacific Fleet chutchiat chu akong ber ni a an hriat wangani ma se Pearl Harbor run chungchanga Imperial Council thu a in mulei thei hau lo maya nial tu lam chuan kan ram atanga beiturin tuifin riat kong kilometer sanga zali somriat lai ani a hlalutuka konglaka kan longrual
kong laka kan long rual thapui chuan tololin chiat na za khuwa an tok lawang ti asoi theilo phota kan bei chuan America chu indo pui pahni na kan nuk lut ani ngal don ti na ani dona kan bei lo cham phei chuan anni sarkar ro pui le hausa thinrim ron erle chu kan tuar lovin kan ramin chiat na Rapthlak vor top kan thleng don ti achiang sa bawk indo na America kan nu lu vai chuan heng tuna langoi ri Canada te Australia le New Zealand te le English strong mang ramdang te hi an no te an ni awangin kan lama ozong an tang lawang ti chu hriat sa ani chu wangin he indona hian an tual doi a hun ri tlathani an ti thu top an siam hlei theilo awang chuan atopa Japanese Imperial Naval Chief Commander chuan vor Admiral Yamamoto chuan Pearl Harbour beitum ruk ani awangin spy chuan vor Zushikova po in Pearl Harbour chanchin kimchang takin aron thon to kan beile don lo ani chuan keichu ka na atangin kabang mai zo kange ati tak hi lawangin beichu an titluta beitura training an lak ma in Zushikova ne na chuan an petrol che khom na te an longlian che chho hun le an om kim lai hun te Pearl Harbour chhum azin thin hun lai thlenga chiang thei ang bera chanchin ril turin top secret agent message an thon le chu le khapoi mo lutuk chu alo mu phat atangin Zushikova chu mong hung man lovin avir ngal vat maya civil thona ho in leng khothong mai ang si in Hawaii thliarkar chu ngun le zualin ahan en le veka atha te la in US ralka long te chu torpedo in asut po liam na salutuk ato lo nan pahni zelin an thlungkop ti te thlona an kol dan tlang pui te chenin Zushikova chuan chiang takin Tokyo lama athon ta veka chumi nu zong Pearl Harbour bei an tumna thila an mamo mukima an hriat to awangin Pearl Harbour bei an tumna dokumena chuan an lalber emperor King Hirohito chuan remti na ming aziak ta ani Admiral Yamamoto le Zushikova te an in biak tu ka signal channel chu America in an man fu pal an hlau thong dun hle thina an ni thu soi thu cheng lo Japan mi po ni se tu hriat ma an du chuang lo Japan ram le America ram chu a in hlat em anu mana diplomat kaltanga an in lai chin na azia om lai ani awangin an hlau thon ang em chuan USA chuan Japan hoi her chu an chik lem lo ani ma se azafina fing CIA le FBI lam chu Japanese long rual ngin dana an ngai atha thei chi alova chu wangin Pearl Harbour long command tu General Colonel an thrila ma se Colonel chuan Japanin an ron bei arin lo thu in alo changa anhuayami Japanin Pearl Harbour an bei ring lo ber US Naval Squad Commander Lieutenant General Will Polala chuan anhuaya a officer ne na po arin lo thu asoi nge ani inrin satlia inring tur ero chuan a ril ve bok takna met per mai thei tura thu alo pelo chu America van doina bul tak ani ta nge Lieutenant General Polan inring tura khau vak lawa thu apek ani November ni somni pasari sangkhat zakua somli pakhat tuga chuan Japan khwalzin long tajina chu Hawaii longkaya aron chol zoka chuta chuang suzia chuan Japan palai chu lekha aperu zawa suzia chu khwalzin satli angin langma se Japanese Imperial Naval Captain alo niru renga chu alekha pek ruka chuan zo na som pasari a oma chung te chu Pearl Harbour hriat chian le zual an du thil chu ani chung zo na som pasari changkim thei tur chuan Zushikova an entlang nen khuwa athlir wang lain FBI pahnih hian anung lam atanga pistola an ron chuk tu arap mai chu aphuna sakher mai ma se Zushikova chuan lau thong mel apudu mi alawa an hoile chuan civil inchei tlangwal pahnih nena chuan in tisualang FBI chuan tunge andu keichu embassy assistant palai kani inrin lo le Japanese embassy vakalila tunge kani chu achiang mayang ati FBI te pani chu an in ena
ngoi rengin an silai chu an pai thale a an kal kiang ta a anu a Zusikova an asoi le dan chuan min hrethuak vai se zong kavun an lip vekanga karu ro nen lam an ngaidam ozong lawang ati ani ome ama deuh chuan Tokyo atangin Dr. Pakhatin Hawaii mi pakhat aron phone chu FBI in an lo man fu lau maya chumi awang chuan an ring hlelta ani ti a hriatin Zusikova chu aman moril ruta hle maya engkim ati fel nu a Admiral Yamamoto chu urgent message thonin December ni sari sangkhat zakwa somli pakhat hi hun nung ber ani e December ni nga a ralka longlian le aircraft carrier pathum le battle cruiser panga sipai sangthum zet phur an chuak dona indo long somthum pakwa ala om ti chu Tokyo a athona chumi nu lok chuan aircraft carrier pathum dang le battleship pathum a chuak le don ti in a report nu nung jok chuan ama sa chu a zui zata chung report man mo thak tak tak awang chuan Admiral Yamamoto chu aman mo ta hle maya Pearl Harbour bay anzirna koril thiarkara chuan thu athon vata Zusikova soi ang ngeya December ni sari sangkha zakwa somli pakhat cholni tu ka kuthlak man ngei turin a in buat sai tira chu thiarkara Pearl Harbour bay dan zirte chuan enge ti an tuma englam hoin nge an thil zir chu an fe chhuah pui don ti chu tu man an hrelo training la zinga hretu om chhun chu Japanese Imperial Naval Air Force Command tu Group Captain Mitsuo Fuchida le Vice Admiral Chichin Nagumo chau anni Japan ram atanga kilometer sanga zali somriat la ya la Pearl Harbour chu an run tak tak phakangem ti chu an ril rukap tu ani chumikum sangkha chukwa somli pakhat November thla chuan British in thlona phurchi longpui phur thlona mangin Italy ralka longlian mun pui Tarando hlotling takin aruna Italy ralka longlian pathum aka pilsak baka longdang tam tak an chut pilsak awangin Italy long tharuin a chawpha na sa hle a chuti taka hlotlinga British in Italy long cholmun a chin chaw theina chan chu an melma lamin an run thei Italy in an rin lo wang ani ti Admiral Yamamoto an a hriatin chu chuan ati phur zuala Pearl Harbour ang ber kuril thiarkara Admiral Yamamoto a thupe ka inzirte chuan aircraft carrier paruk thlona somsari phur thei thra nen an lo inzir tlut kha ani a thuruk la chu an han zep thei tlang khopa chutia inzir zinga sipai officer lian pani khati lo phei chuan enge an ti dona engwanga zirnge an ni an remia lowani ti tur an ti anga piang chu taimatak le thu oi takin an zir tlut theu ringot mayani chu thiarkara chengtela chuan longle thlona manga an han in chai vel chu mu nom hi an han ti lai leng khopa tuipui waukama longrual lem bawk khup mai thlona atanga an han bom thin te chu chachun ei thul thak thakin an thlir thin ani an du thu sam ang thlapa an zir thiam nu chuan Japan ram atangin kilometer sanga zali somriat ahla Pearl Harbour pantur chuan anin sing sata mup maya chu Japanese operation Rapthlak tak mingatan chuan tora sakei ti ani nunna da khama Pearl Harbour ron tura an chua tak ma chuan chiang le zuala hriat an du awangin Japanese tui hnuailong submarine 10A1 chu Jukosuka atangin antir masale te a Japanese armada longrual boipuin antum anthlen mangeya lofia vektura ti ani chu submarine lian chi chu thung som lai mai tuinoi atanga torpedo a melma torpedo kap chetu tur anzui tir boka chungte chuan tuipui hnuaya melma torpedo wak no chu an lo thian fai don ani Japan chan Pacific Ocean atanga an armada achua don trepa US longrual chu engza chia nge om ti an zot non le a Zusikova chuan chiang takin a hril le veka chuta le tuifin riat zau mangkhenga chuan tumbul fuk tak nein Japanese Imperial Armada Rapthlak tak mai chu thlona fighter eng emozat ven chungin
Pearl Harbor panin an chuak ther phuan ta bua mai ani Japanese armada chuan khovela ralka longlian ber mai Yamamoto le Musisi ton sing ruk sangthum zasari laya rit ve alai pui ken ko zaw zong po in chi som pariat azaw liar lai pui pakokeng an chom tela chu ba ka aircraft carrier in do thlona somsari pakwa theu phur thei chi aircraft carrier paruk chuan thlona fighter bomber zali sompali lai mai phur chungin an chom loi boka chu lo po chu battle cruiser panga destroyer paruk le submarine panga ba ka po supply phur chi longrol tak nen longsom ni pariat lai mai chu Pacific tuipui 160 degree ways panin an chuak tamua mai ani an chuak ma lok chuan Imperial Defense Committee chu Emperor Hirohito aho mevin an thule ria Pearl Harbor run chu remti ni to ma se rammut thupek chia chu chhual ani lo awangin dan anga thule chau pheizong anni ti chuan in peisa at anni to awangin sangkhat zakwa somli pakhat December ni khan Pearl Harbor run na thupek chu an chuata a Harbour Beihni tak tur chu sangkhat zakwa somli pakhat December ni sari cholni jing an ruata ma se chumini chu Japan rama chuan December ni riat ani to ang rammu ho chu Vice Admiral Chuichi Nagumo an ahowa konglaka chaiboi tu an an ringlo kuril thiarkar atang phei chuan November ni somni pakwa sangkhat zakwa somli pakhat daya to Japan ram huna jingda ruka chia Pearl Harbor ram hoin an lo chuak mua to a US Hawaii thiarkar moi takle milungleng fuan khom na khovela harbor moi bera an soi Pearl Harbor US Pacific Fleet bawk thup mai chu chetura Japanese diplomat chuan thiam takin Washington chu in thian that na thuthung alo soi pui ve meka in rem du a palai avir boy sexy awang chuan USA President Roosevelt ta sarkar phakar lo zet mai chu an doi muthuta a remna bia thu an in hlan laila la chuan Pearl Harbor run tur Japan longrol chuan Pacific tuipui zaw taka chuan US Pearl Harbor an ron pan mua mek ti la an threphak ri si lo in buma zonga an in bum thu chiang ber ome khovela hian zong misual thanga mitra an ok fo rengani Pearl Harbor beihuna cholni an ruat na chan le jing la tho mumal ma an ruat na chan chu cholni chu US sarkar public holiday ani in rin ni zahna weekend mangin longsipai te chu nightcluba zan rei tak thlengin zu inin nula tenen nuam an chen zan khuwa thina wangin an mengrei ema jinglama po an thoma ngai lauti an hriat chian wangani US ralka long tam tak chu cholkarni a tuipuya wak chuakin weekend mangtura an ron ho khom le thin dan zong la an hrechiang ema chu awang chuan US long chol na moi tak beihuna po US Naval Force in thada lai tak hun chu an than pha ani kumsang khazakwa somli pakhat December ni rok in rin ni zahna US Naval Officer ho weekend manna klapa kalve turin a naval officer melriat Lieutenant Colonel Peter C. Haratio chuan Zusikova le athianu Miss Katie Derinen a sawma hetiang zahna hi chuan officer te chuan an thian tha te na chu public nena an inkar a that theinan an som chok thin renga ti chuan Miss Katie Derry American nula fit nga le achan ve la sang nula input sanghet trol mel thasi le ombor pong lian moi em mai in chei saruak fil ngau har mai le Japanese langwal senior thokhat to fit nga le in chi so ma sang tlangwal pian thiam tak Japanese aya thai tlangwal ang jok ma rong chi sang thiam si chu adum su ta in chein evening tai asui wa mai boka chu club pindan zau eng dul rui mai hnuaya chuan Miss Katie nen chuan in kiu ba in an lu du na chu club zau pui maya chuan do kan sang kilin tlangwal san thapui pui le nula ruang am lian le nal pui chu kop pui nei vekin zuno an dom hloma then khatla music thluk dam rui mai remin aperte te in fet tak hian an lo lam so maya do kan kila zuno dom
Zusikova te pahnih an thut lai chuan Zusikovan mana Palm Beach Hotela alo khosak pui to Miss Paula S Anderson Khan ralkhat atangin aron mu a ado kan kil pui tlangwal kai ko titi chung hian akut veilamin aron phet lap lapa Zusikova po chuan flanki sin a han chhon zui ve boka Miss Kethi nen za lo na ro mei zam to ka an tepliam nu chuan lam turin an in chui phei ve ta a reimoi tok an lam dun nu chuan Miss Paula chuan lampuya aron somin Miss Kethi ne na an invon na chu aron kai ranga Miss Kethi chuan aron ngam tlak sar dana Palm Beach Hotela an khosadun chu an in kom tlang nel man leti a hrethiam ngal maya Miss Paula S Anderson ni in cheidan chuan mi palem thei ang ber azong ti a hriat hle a fencing dum malpui top lang thei deuh tho a ching a fenga amal analin amal pui alian si akor hak la chu korpo a chiar tham lo kokia in bat nunglam saruak vek le a mahong zau tak nutebu lian phir thruai mai chu alang vum war wal mai boka ani changchu chutianga in chei chu an nilo meichia om reng chu an fil thul ani ber mai zandar somvel atanga an rui tha tho han lam zet chu nula then khat phei chu saruak tak meu hian pindan chung ril lama an pomlut nul nula then khat la kil khata an kor hak lo in phel sak nok ta la bolo chuti lai tak te chuan Zusikova chuan aril ru te hian o naktuk maya enge in ton don la riat ani si lo fale he Pearl Harbour le avel in le he club ngei chen hian thi na ko tlanga dak in ni si a ti in atuk maya Pearl Harbour a thil lo thleng tur shelok khiau tu Zusikova chuan adon ril ru nau nawa nasataka chu chiat na lo thleng tur chu an mel ma te chunga lo thleng tur ma ni se aruk tak chuan Zusikova chuan chung long sipai officer te le nula nalpui te chu a khawngaih ril ru hle a klapa tangin Zusikova chu zan lai dar ni a Miss Kethi nen an tlan howang wanga highway kong pui penga Miss Kethi a thlir liam nu chuan in a thlenga an sarkar in dolong rualin Pearl Harbour atanga mel zani somthuma hla chawa an la om lai chuan Zusikova chuan Armada Commander Vice Admiral chuichi na gumo chu thuman mo an thon le zunga chu athu thon chu tuna tak hian Pearl Harbour chuan aralka longlian somkua pali an chol khom lai ani a an zinga somsari phei chu indolong ani nge tuna tak phei hi chuan Harbour veng tu balloon po a omlova battleship veng tu torpedo long po omlovin a chol thuap mai tin tuipui veng tu thlo na po a om mi alo aircraft carrier USS Lexington ero chu nimin khan azin chuaka USS Enterprise le USS Saratoga po an omlo lai ani ti in urgent message athona ti chuan le Japanese aircraft carrier parukphur Japan indo thlo na pol kamikaze zali chuangte meu aphur zinga indo thlo na za somriat pathum chu Hawaii thliarkara longcholna moi zet mai Pearl Harbour chu chetur chuan an in buat sai ta sunga indo longtin maya la chuan indo na puanzar Rapthlak an khai sang phe von taboka US Pacific Fleet longrual muthulai barakhai fu tuma Japanese Armada Commander First Air Force Vice Commander Vice Admiral chuichi nagumo chuan battleship pani le battle cruiser pangale destroyer paruk submarine pangale minesweeper pathumba ka supply phur longpui pani le anral thuam thapui ber thlona phurchi aircraft carrier paruka fighter bomber zali chuangnen an thoke kanti to kha soile soinu Japanin Pearl Harbour an Beihna chia in rinizan chu night club US naval officer le longsipai dangte zule sa nen zan lai pel roka nulamal lian pui ne na an lo in kher khot lai zan chi ani si awangin atu kumsang kha zakua somli pakhat December ni sari Sunday zinga chuan tho phan an tinadon ti Japan chuan an hai mi alo ti chuan le chumi tuk warriana chuan Japan tho na za somriat pathum rual chuan Pearl Harbour ralka longrual zan lama nuam tol tho hai mutui lai chu
dimdoi mi lova chinral tumin jingda ruk le minute som panga a chia Pearl Harbor panin Pacific Ocean chung niamte maya chuan an thlok ta dul mai le an jinga thlona somnga pakhat chu birpa a bom thlak chi dive bomber an ni a somli pakwa ero chu thlok ngil chunga bom thlak chi level bomber an ni thunga somli pathum ero chu fighter an ni a somli rual dang le ero chu longsut pu chi torpedo bom thlak chi an ni ve thunga sipai nom sip bol then khat phei chu an muthazet an ni ange ti tura chuan Japan thlok mi sipai thlo na rual thaza zek mai te chuan marlam atanga khochak lam hrutin khovela longchol na mun moi ber Pearl Harbor omna ohu thliar kar chu an tuam thlata del maya mi in ringlo muthlutan tir chau kai tho tur chuan US Air Force thlo na tum tual pali hikam te kan chele iwa le bilos te chu amatiamin bom an han sur tir zei phota an bom thlak na apianga chuan meikhu dumpui hi rangvut hian a in her chho khu tual zela bom tla puak ri le ral thuam da that puak ri awang ringot po in tuipui chu a phone hlup thei hialani Japan thlona la chu lodo dal tu om hek lo niamte te a mute lei hrutin an thlok ngiau rong maya US sipai lamin an ka fu ve lau Japan thlona ero chu khuzit zur hian tuipui chunga an birlut ve le thoi mai boka an ma ni lodo dal thei tu tur ber US thlona rual du to ka darkar khat an chin rep nu chuan fuchida hote chu an trin tari a ma se tui thol hun lovin tho ni na thlona rual an ron lang le ngal zata tho khat na ma chopa ron chuang che in dive bomber pariat le fighter som tum pariat le bomber pa ngai som panga chuan du thalin darkar khat chung bok an han chule rep maya Japan thlona chu an lei ha a US ral ka long in thlung ther chup laya chuan an bom phur chu an thlau ri vong maya US ral ka long chu adeng khuthim le ngwa mai thina ni apuak al puat mai thina US aircraft carrier pani chuan Japan torpedo adong fu ta a khuthim ngal ngut maya chuti lai tak chu nangin thlona panga lai hian an chu zui le rep mai boka chu zet zong atur zo talo a leita bur maya a sipai phur sang ni zali pathum le a thlona phur chopin tuifin riat li thuk mong lama chuan apil ta roi mai ani a thlona phur le a chunga a bungra phur man soisen lo a mi hring pilpui tak te phei chu soithu cheng lo le zual chung ang aircraft carrier longpui pakhat sakna man chu Mizoram sarkar kum khat budget po in a phak lo khopa mantam mit khap kar leka apil ta roi mai lai an han mu meu chuan US naval officer lo mutu te chu an trap ringot mayani ma se an tan chet ngai na om si hek lo le lo do dal thei tu ber tur an thlo na la chu Japan ho chuan na ma sabera nein an chingchaw vek to boxi ani sipai mulai then khat phei chu an khum chopin boruaka bomin aphin lenglong loma khoi molai laya thlo theina ka na anti aircraft gun an rive pher thin takna a karlova an thom adai le dak zel boxi an thlo na la him chun an da na puk atanga an tol chuak thlo chua tuma an tlan kong ran uaya thlok chuak tura in tin tu alai te chu Japan thlo na chuan niam fe atangin an phin tamai thina an khudar chuai zel mai ani ma se chu tiang kara po chuan lo thlok chuak thei an om ve zau boka chung te chuan van bo ruaka Japan thlo na chu an bei ve ngalin pani khat chu an sai thlave nge ya ma se Japan lam chuan an tam ne hrimhrima karlova tuifin riata an vir thlavong zel boxi ani an khongai thlak nge mai mi mu hi lai beingang an ni a an bara khai fu nge mai Pearl Harbor US Pacific Naval Fleet Base an chu chevek ani ti a hriatin US President Theodore Roosevelt chu atrap ringota amma loka Japanese diplomat nen indolo na thuthlung an lo sign dun te chu an bum na mai ani ti a han hriatin a thin rim em mai boka chu chiat na Rapthlak thom a hriat vele chuan
a cabinet minister te a ko khoma sipai mun pui Pentagon bepop reng chungin Japanin arun tak kumsa kha chukwa somli pakhat December ni riat thotan ni chuan USA chuan Japan le German le atran rual pui exist ram do chu apuang tanga la ti chuan ama zonga Europe in do na chu chumini atang chuan khovel in do pui pani na Second World War anita ani run tu Japanese operation an ma ni in tora anti chu Pearl Harbor bom thak tu thona nu nung ber ri po ala re ma in FBI le CIA chuan Japanese embassy chu an hual ngal vara embassy a thok zong Zusikova telin an man fai ta veka uluk takin embassy chung zong po an dapa ma se bol hlo boma Pearl Harbor map an pai ti chau lo chu thil dang engma an mulo chung an mi man te chu akum le sangkhat zakwa somli pani a Japan rama US embassy a thok Japanin an man tenen him takin anin thleng le ta a chung him taka chuak zinga chuan Pearl Harbor Beihna konga tangkai bera chalngam Japanese spy lo ting tak America tan phei chuan huat thala ber po ani theye hrethuak fak ngat phei se chu tang anin thleng ma in an hlebral du hia lange ti tur Zusikova po himpialin atelve ani chu Japanese Pearl Harbor operation tora neitruma US Naval Fleet an chut chiat te chu US Navy ralka longlian battleship pariat zinga pasari chu athen chut pil athen bom chiat vek ani a battle cruiser pathum a cheveka destroyer pathum an chupil boka indo thlona zathum somthum pariat zinga za somriat pariat chu an chu chevek boka za somnga ero chu cheithat le thei an ni hlawani tu khat thila thi zong zinga sangkhat zali pathum chu sipai an ni baka sipai liam sangkhat zakwa somsari panga le chinriat lova bo mi zakwa somsari panga anom bokani bungrua an man chiersen lo ari rala chungzinga chuan 65 US Navy and Marine Corps man ro poimo tak indo na man ro chi sang lai pui le teng zani somnga ngot atela tin longte naw eng emozat la a cheveka chumi tuk ringota thi mi ring sangthum zani somni le liam sangkhat zani somsari pani zinga chuan doctor thiam tak te nurse fel tak te le naval officer poimo tak te antela anpam mai ngei mai America chuan tum khat thila achan ui om zozai ngei mai amai ro chu anwan nei asiamin aircraft carrier pathum USS Lexington USS Enterprise le USS Saratoga te chuan Pearl Harbor an chua san hlan ani hlawa an himbaka anu a Japan an beile na po an tangkai le ani Japan lam ero chuan thlona somni pakwa le submarine pali le ate chi migat submarine panga an chan ve ani America hlo ne na khai khin chuan a in tam le a ma se an ram ve hausakna economic atanga te ero chuan Japan lam chuan an hlo tam jok thau mai sakei tora inti ten an aya ke puilian muhi lai vom tho ta si chule akum le sangkhan zakwa somli pahnia chuan US Air Force thlona B-12 long range rualin Japan thliar kara kobe te Hiroshima le athil siam na mun pui poimo deu an han tim ve ta sal maya an ti chena saviau lo na a USA atanga Japan ram latak beithein an la om cheuti an hriatin Japan ram ho tu te chu an meng phok na satamaya an thapui ber chu chat to a an in ngai lain alo ni ozong lo ti an hreta a US thona te chuan aircraft carrier a in chop nai ve lova hlatak atanga tuifin riat zau tak thlo khuma han bei ani awangin an holam chuan petrol an tla chamta a tuipui le khomwala te an tla ta hloma US pilot la Japanin aman te chu an ti du da el tiang mai le ngala US pilot la then khat China in an chan chhuah te ro chu tlang takin US kuta a hlan le maya chung China chan chhuah fighter pilot zinga chuan US President George W. Bush Jr. pa US President po lo ni ve to tho Gulf War laya US President George W. Bush Senior kha atel nge ani
USA chu Japanin indo na a anulu tak awangin indo turin na satakin a in puat cha a ram hausa indo na thila lain seng so ngai lo ani anu mana atran rol pui Great Britain sarkar indo thiam ming thang nen Japan le German le atran pui Italy dictator Benito Mussolini telaka thapui tho a anhan in ro same uchu ana hrai hle mai USA chuan Pacific tuipui indo na chu ama ma a da in Guam le Solomon Island indo na te Guadalcanal indo na te USA in an malsai vek ani Japanin USA poi an soi chuan America ngeng achun na hle ani ang Pearl Harbor Beihna ralka longlian battleship marhuai Admiral Yamamoto aming choya Yamamoto anti chu an chupil takwo mai reng ani ti chuan Japanin indo na a USA anulu atanga kumnga na sangkha zakwa somli panga August ni ruka chuan fighter bomber B-20 khaltu Colonel Paul Tibet chuan anu ming Enola Gay ati a atom bomb phurin Marianas thiarkar thlona tumtual zau pui mai atang chuan Hiroshima panin athlok chuak ta duai maya Hiroshima khopui in ring lo lai chu bom chibai zet mai TNT ton sing ni hu laya chak chuan an vom khuthim ngun tamaya chople chilin mi sing sari sangriat za somnga zet an thinga la midang sing sari zetin liampui damle mai theilo tur an tur pha bokani Hiroshima chu akangral ngal vek maya tlangrama om nilo pheise chuan an mang phiarin arin om chumi nu a meuzong kut lukhumin thu an puang ta nge a ngam lo chala chil nom ngong chu ana al hle mai in tiam kamna thu del kil om mi alawa tlom na thu ziak fel turin sangkha zakwa somli panga September ni khan US ralka longpui aircraft carrier USS Mysore a Japan sarkar IO in an foreign minister Mamoru Shigemitsu alokala tangrual sarkar allied IO tur ero chuan Philippine thiarkar Japan kuta an tluk dona inthiar film tura an chua dona I will return titu allied supreme commander General Douglas MacArthur chu alokal boka ti chuan longsipai tam tak le pilot officer le general tam tak ma a Tokyo Bay khopui chunga chuan tlom na thu an zia fel tirta a alo soilok kalo kir le nge yang ati to chu laksha rengin chumitruma General Douglas MacArthur lo kir le chuan kalau kir le ang ti in ane na tongkam chu a phu chuak ani indo pui pani na atop nu chuan khovel dan angin indo na bultum tu Japan ram hroi tu poimo te chungthu ngai tu post war tribunal chuan Philippine khopui Manila le Tokyo khopuya war crime indo na thu buai nei tu te thu buai chu angai tu ngala indo na chok chuak chu Prime Minister Lieutenant General Hideki Tojo te tora operation neilaya Japanese Armada Commander Vice Admiral Zuichi Nagumo le Japanese Air Force Commander Group Captain Mitsuo Fuchida tepo antela tin Jusikova po embassy in Mansak in Thenga chuak telve to ma se anu a Tokyo lama Japanese defense officer an hai na lama US thu nei tu ten alo tangkai dan document an hai chu atang le athian nu Hawaii thiarkara akomber Jusikova ngai dan tak phei chuan anulabum thluk jok emo ati keithi deri atanga anthil riat atangin tribunal chu apum pelbik lo tribunal member General Tha sawm pani ma a chuan thu buai nei tu te chu an kota a court president chuan Fuchida ne na chuan indo na puan omsi lovin Pearl Harbor in ring lo lai in bei thuta sipai tam tak le ralka na long le thona tam tak in ti chiat saka in chirem ti in anzota Fuchida chuan zam mi alo hian kapu keipo in kazot ve angche Hiroshima khopui le Nagasaki khopuya atom bomb in ron thlak khan mit khap kar leka mihring nuai tam tak le naupang ding le veipo lahrelo sang tam tak an thi a Japan mi pui tuardan kha engtin nge ingai ve le ti in a han zot ve a
chu zo na chuan tribunal member sipai general thra sawm pahnih te thin chu atirim em maya general Ricky le general Taylor te phei chu an thin urzuala court po za lo anti a tribunal president in fuchida zona an hria chu minute thum lai mai a han ngoi wanga chuta zaizerin kalchua pui ngal turin a hril ringotani fuchida chung thu chu reife an ngai tu nu chuan court president chuan hepa hi leinuaya a om ai chuan leichunga a omin kan tangkai pui zo kang ti in aziaka ngoi rengin a chua san ta ngala a chua nu a athil ziak an han en chuan thingei tura an ngai group captain fuchida chu president berin za ngai na thu alo zi awang chuan chua tur anita a chuti taka za angai chu ropui an ti hle a kongle lama thung chuan japan diriam tu te thin atirim lek thung ang loi ani group captain fuchida chu sipai huai sen zet mai how tu te thu zom thei tak palh Harbour bei tu thlo na zong command tu kha ani boka kotin angai dam nu a Japanese Air Force how tu ber Air Chief Marshal ani nu Korea Indo Lai Khan America rama azuk zina America mi pui chuan an lo du lo em maya ma se US President berin zintura asom ani miau si a palh Harbour a sipai thi chung te phei chuan an lo hozualin tomato troiten an lo voma USA a acham chung chuan thlo theina khal athiam zia a entir peka a khawngaih reng lo tun lai thiam na manga an thlo na siam thar phantom jet fighter chu US Air Force le US Naval Force officer te mitmu lai ngein an khal tamaya wansanga a han chevel chu mu nom ti in mitlalek lekin an thlir thup maya wansang bo ruak zau pui khi adu in a hleu ani bere ala khawngaih reng lo phantom jet fighter chu engti zong le englam hoi po hian a chocolate ani berin an hria palh Harbour an beilaya Japanese Air Force pilot te thlona khal thiam zia mutu mi emozat ladam te po in mak anti in an hril fak atling reng to kha ani a chuti fakawa an ho tu pa in thlona khal athiam zia an mu chuan heti taka thlona khal thiam kai hruai an ni wang alo ni lek hi khati taka thlona khal an thiam ni ti in ha hi pin an soyani ale khati zong kha ani in zawai chunga thinlung takin lom thu kan soimol mole kan lome